mei ni som pan ni sang ni som ni paruk ani he Israel lampang chuanin arukin Iraq rama Saudi Arabia ne na in nai deuh leka hianin sipai hmun arukin anlo neya chumi hmang chuan chutatang chuanin Iran hi anlo bei ve thin ti report Wall Street Journal lampang hianin aron ti chuak le tlat mai ani hemi news hi kan ria ka kan soizau tan main he kan en hawang St. Anthony's Higher Secondary School chuan kumchang hi somni parukatanga sang hi somni pasari academic sessionatan class 11 arts admission kan hongle ta e kan zirlai te talent phau chuanan co-curricular activities rang school sport field trip picnic excursion teachers day le adang te ro pui ta kaman pui thinan ni experienced teacher ten pathian thune na no pangan zirtirna le an kai hoina skula hian admission ronti vero le St. Anthony's Higher Secondary School chaltang lili veng hey phone number te an ronda langa admission intianga inohan beve theu donio ole tuna sonin kan reaction ang heti hi breaking news rem khop mai ani US le Iran indona hianin kan rin a in Israel helowin ro thuk dei doni na langa hey tun ha phe chonin Israel hi an varre ta ve until to lowem ni te po mi tam tak zona ni in comment te khanin kalong mutrina amaro chu hey alo ni lo Iraq ram chunga hianin arukin Israel hianin sipai hmun an lo ne ya chutatang chonin Iran hi an lo va bei ve thin ni in news lampang chon ron tar lang ta hi Wall Street Journal te Times of India the Jerusalem Post le Reuters lampang hianin an ron tar lang thet mai ani ti chuanin an news ron report a hianin engberange an ron soi kan ti chuan ni china kan ron soi ta kang kha arukin mo secret poiwal to secret meisel zuk theini lo ne secret theisu thuruk arukin military base an nei Iraq tharer pakhata chutatang chuan Iran an lo wa bei ve thin direct in an be ani lo point US te kha no support te poni thei turu khop mai he thil hi chu ti chuanin he thil hi Iraq he lam athang lampang no athim lampang de uleka khanin an ne Saudi Arabia border te ne na in nai de ulek na khan hi Israel te hianin air operations Iran laka an lo nei thina ni rinda chuanin helai hmun atang hianin drone te khatiang chi te pokhan lo kap chok ve theya jet thona helicopter angchi te po kha khang teng te po kha heng base atang hianin an lo operate kual thei ani ti chuan Wall Street Journal report dangina an soidan chuanin helai Iraka an sipai hmun hi air operation logistics ti dan an mang thina a omzi a chuanin helai hmun hi airport pa ngai ang pui ni lo khan refueling te khatiang bungro oil te petrol mo diesel te pon yang tin bungro han in thon kola han in hlan chhon na atan te khanin an lo mangani ti chuan operational coordination point for Israel aircraft ti ani boka entilan Israel atang khan thlona han ron thlok chuak ta wanga ti chuan Iraq ram khan ron thlokan kha angai ta ni Iraq ram an ron thlokan nu khan Iran khan thleng don ta chota Iraq rama khanin Israel hian sipai hmun alo nei kha chuanin khatatang te po khanin engti ti emoni khan chan ho na tho ho na te po khan nei thei don ani ti chuan adol le chuanin Israel hianin an special force te na be pui an thak na atan le helaya an lowin enge buan lo khwar lok na atan achan chu Israel tang chuan Iran kha la boxia chu wan chuanin Iraq a khan ti khanin an lova in hung lok theya an lova in bun lok theya tin heng ba ga hianin Israel jet fighter remo khatiang chi thlona vel ka thla ka an pilot ang chi te kha khang te po kha vachan chuan na te po helai sipai hmun Iraka aruka Israel in sipai hmun an nei tang hianin an lo wati thei don bok ti na ni ti zo adol le chon hei poimo khop maya intelligence in enki ma hril toni tunang khovela phei hi chuan Israel hian helai Iraq rama aruka sipai hmun an lo nei tang hian drone hmangin surveillance na satakin ang kalpui thei drone hmangin surveillance an kalpui theya chuan Irana signal angchi te po kha aru khanin lova intercepta enge Iran lampang hianin engtiangin yan lo in biak po hetiang signal code anin thon hi engtin nge kan lo interpret ang ti ang chima ine kan lo le ang tin electronic warfare Iran in an air defense system te enge engma lowa va chhuat theina tur khan antinge Israel te hianin mangan lo lak theng te ha Iraq ram chu tang khanin operation khan lo beive na sadon ani he thila hi chu apoi mo khop maya tin Wall Street Journal na hetianga aron report hi a timing a hi apoi mo kati achan chu tu na hianin Iran le US te hian deal siam an tumani hetianga deal siam an tum laya Israel in Iraq rama mang tin UAE in Iran rama lo beibok arukin Iran alo beibok khati ang chi vel zong ani khanin Iran tan kha chuan
pangai taka US deal han siam pui ai chuan indo le mai te po kha andu theya ka chu she chu lo andu thei kha thil om thei ani hi Wall Street Journal lampang hianin anron report lat mai box si a chuwan chuanin enwai Israel hianin Iraq hi athan kher kan ti chuanin Israel le Iran hi anin kara hianin Iraq a omani chuwan chuanin Israel hian direct Iran a beidon chuanin a hlalutuk jet fighter te po an field te po kha a zo thei tin Israel te po hianin engmo rik rum thila hanin chan chuana na an thodon te po khanin Israel atanga ka tiang thona vatir le te po kha aboi thak a hau tak don chuwang chuanin helam Iraka tharer ramruak zau tak mai hianin Israel chuanin arukin sipai hmun an lo siama satellite image achang te pona lang theilo waniang he thila hi chumo ti chuan Syria Jordan Saudi Arabia le Iran te po hi ulsam takin helai hmun atang hian Israel hianin a monitor kwal vek theidona chuwan chuanin Israel hi an lo fing thin khop mai ti kha hem news atang hianin aron shiat le ta ani ti chuan Iraq sipai te hianin aruka anram chunga Israel ten sipai hmun an nei hi anron zong chuakem anron mu chuakem ti hi zona om theya chu report ina atalandan chuanin muchuak trap ti hi ani an muchuak trap ti hi ani Wall Street Journal ina soidan chuan Iraq sipai te hian helai hmuna hi rin lelna nge hetiang sipai chet vel na hmuna ta na rin lelna kha an neya chuwang chuan en tur khanin an va chuaka hetianga Iraq sipai ten rin lelna an nei na chan po hi halai hmun vela local mi ho beram veng tu te poniang khatiang ho khanin Iraq sipai ten na hanan lo report te poni theitin Wall Street Journal hian aron soyani chutaran chuanin Iraq sipai te hianin rin hlel na kha an neya chuwang chuanin hetiang hianin Iraq sipai te hian anwa panta ani ti chuanin Israel thona pakhat an jet fighter ani karinga hei hianin Iraq ram chunga Israel te aruka sipai hmun khami anwa pan lai khan Iraq sipai te na an pan lai khan Israel jet fighter hian Iraq sipai te kha alo ka pani ti in Wall Street Journal hian alo report bokani achan chu Iraq sipai ten Israel hatianga aruka an lo chet vel na ha Israel sipai te chuanin mu chuatir kha an du don lo shim ani report ina soidan chuan hetianga Israel sipai ten Iraq sipai te an beina hianin Iraq sipai pakhat athia mitam takin hliam an tur bok ni in hetiang hianin an ron report bokani hetiang thil Iraq ram chu ngeya Israel ina hetiang thil an ti awang hianin Iraq mi puite an thin rim hlenin a hriata an ram pani Israel le Iraq in lai chin na te po achiat pha deuh niin alanga tin Middle East Arab media social media channel ate poniang state media te khatianga te po khanin ti soizui a hlo hle ani ti chuan heng thil hi United States ten engtin nge an lo hriat emo an lo shelok rengem ti kha zona om le theini Wall Street Journal ina soidan chuan hetia Israel aruka an lo che dan hi United States te chuanin arukin an lo hria ani United States te chuan ama tang tho khan hetiang Israel che dan tur hi an lo hria amai ro chu direct takin America sipai te hi hethila hianin anwa inrol ve lem lova achan chu Israel US le Middle East ram then khat te hi a hu howin Iran beiturin an thokho ti hi khulam Middle East lampang zir chianga hrechiang tu te chuanin an soyani ti chuanin Wall Street Journal lampang hianin khatiang kha aron soi vele United States te chuanin an lo shelok amaro chu United States se sipai te hi direct takin anwa in rol lo te khanin Wall Street Journal lampang chuanin aron soi ri ani Iraq hian he thila hi aron confirm tem kan ti chuan tun thleng hianin ala confirm ri lova Iraq security official pakhat chuanin hetiang thila thleng hi a thleng lo ati ve boka a thleng lo ati na chan hi ani Iraq lampang hianin Israel ten kan rama military base sipai hmun an ron nei lowe an ti du ve tlet na chantur ni pakhata lang chu Iraq le Iran hi ram then om ania chu wang chuanin Iraq te po hianin an ram chunga hianin US military base te po kha an lo nei ve to thina ti chuan khatiang ani awang khan Iraq hian Iran ne na in melmak angchi te kha adu lo ve te po ni thei Iraq hian kan hriat ne lowin an lo manga lom le te po ni se Iran lampang chuanin ngatinge action in lak wat lo te po khanin Iraq kha an vanor chiam theya chuwan chuanin Iraq lampang hian he chuanin he thil hi chu an la phari ani tunari hi chuan mo ti chuan azir mi de uhlek te le hetiang lampang hrechiang de uhlek te chuanin he thil hi adikani
Israel te hian rukin Iraq ramah hianin sipai hmun an lo nei ani ti hi mitam ta hi chuan an ring ve tleta ni hetiang lampang hrechiang te hi chuan a chan chu hetiang lampang news ron report tu te nge kan ti chuan Wall Street Journal, Reuters, Jerusalem Post, Financial Times, Times of India le AFP link coverage te heng te yan ni tleta ni ti chuanin Israel hianin aru ka thil hetianga operation mission han carry out hi aching emema a chan chu Kovela intelligence bomber Mossad kha an nei miawani chu wang chuan hetiang thil hi Israel in ti du ni se ati theya tuna alo ti po hi ati tak tak ani phei chuanin an theidon lutuk chu wang chuan hethil chu thil mak ani lem lo ti chuan Iraq hi tuna chuanin aru ka hetia ramdang beina atana an hmang po hi thil mak ani lem lo abik takin Iran beina na an hmang po thil mak ani ta lem lo ani ti chuan Saudi Arabia ne na an in rina nai de hleka hianin Iran hi hetiang hianin Israel te hian beinan khan an hmang ta a chu wang chuanin Iran nen khanin helai base omna hi Israel sipai hmun omna hi a in lat vak lo boka chu baka chuan direct taka Iran thlo kan ve ngai lo khan Iraq thlo kan ve ngai lo khan hetiang hianin Israel sipai te chuanin olsam takin Iran kha an va pan theidona chu wang chuanin hetiang thil hi an du zok Saudi Arabia border thaya hian Israel te hi chet an du zok ni in alang ani ti chuanin engtin nge he thil hi video masakan report ang han United Arab Emirates tenen intinge in zom kan ti chuan to da hianin azirbik hetiang lampang na zirmi te chu tlem chuanin an lau thong ve deuh hleka a chan chu UAE te po hianin arukin Iran ram chung nge ya Iran laka be puyan lo wathak ti ha report om to theta tuna hianin Israel lampang ten arukin Iraq rama base an chu mi hmang chon Iran an be ti kha report om le to bokani chu wang chon he thil hi chuanin direct ha ti Iran va bom lo khan arukin hetiang hianin Iran be na te hi hetiang te hi an lo enge mi pakhat chau ni lo andira Israel le US chau ni lo ramdang involved hian thil ti sang involved khan Israel te hianin Iran hi an lo be ani tiang te po khanin story te po kha om chho tran to ani kha thil kha tu trum news atana kan han report kan han soi zau thei chu ani kan soi kim thokhat to viewin ka se ti kha chuan ole video la kan in mule theu do ni